Hi! Vawiinah chuan Truth or Eat Challenge kan lo ti dawn a. Kan ei tur hi bawn rap thlak nia. Tah hianin paper ah hianin zawhna chi hrang hrang a awm a maw chumi chu kan chhan theih loh chuan kan ei dawn heng ho hi. Bahkhawr te, alu hel te hei. Thingpui fe te ui. Purun hnah a mi. Paper a thil inziak hi engmah kan la hre lawk bik lo a maw chuan kan put ang a. Chu ka hre lo. I thlang hmasa dawn nge? I thlang hmasa rawh. Eh rock paper scissor in. Khawi eng lo tur a ngai phawt. Tel. Ka han chhe tak. Tel hi a hup phurh ber a chuvangin tel. Thlang uluk ve deuh ngai maw? Ah! Tla daih. Kan lo en ang. Khawi. Ngai ngaihthlak apianga i hriat chhuah thin i ex kha. Ka hriat chhuak ngai lo a tih theih. Ai kha chu ka pawm tho mai ang a chhan chu hla ngaithla vak ngai lo a. Zawn dang an chhan leh hmain thil that deuh lo hrilh duh cheu ka nei a, ih a then kha chuan an hre hne hle hlui tawh mai thei tho a mahse hre lo kha tam takin awm dawn avang khan lo hrilh leh hrim hrim cheu kha ka duh maw. Chu chu hei benzoyl peroxide chungchangah hian nia ih mahse hemi a kan sawi luh hma hian care skin ah lut phawt ila ih care skin tha ka ti em em chu kha skin lysis test hei helaia kan tih ang hi maw. Hemi kan tih khan hei kan hmai bul kha a bul chhan zawng zawng nen khan a hmu vek ta chuan khami mil tur khan ih damdawi kha min chawh damdawi ti mai ila hei skin care kha min chawh ta a nih chu chuan ih benzoyl peroxide pawh hei a hma in ka lo hmang tawh ta a nih chu lockdown lai khan ih a percentage kha ka vun mamawh tur ang zat kha ka hriat loh vang khan ih damdawi dawr a an zawrh ang kha ka chah ve tawp ta ih mahse hei ka vun tan khan a lo. Hei a lo ei nal tuk a nih chu khami vang khan hei ti lai vel te kha a khir nuai a ih a khi ang khan a awm nih chu mahse hemi benzoyl peroxide ka hman hi chuan ih tunah pawh ka hmang nghal dawn ta hei tiang ro hreawm ang chi kha hei helai ah hian bul a awm maw ro hreawm ang chi kha tiang kha a awm lo hrim hrim a nih chu ih. Zo hreawm ti mai aw a khi a hma awm ang chi problem ka neih ang chi ho kha engmah kha awm lo hrim hrim a nih chu chuvang chuan hei tunah pawh ka vun chu a smooth tawl tuk ta a hma bawl nasa thin lutuk hei ka makeup ka video hmasa berah pawh hmai bawl thup dan tih anga siam kha ka nia hei care skin hian hmai bawl ang zawng zawng te kha hei min tih reh sak ve em avang khan lo hre ve ula ka duh a in duh ve a nih chuan in download ve duh a nih chuan. Ih description ah leh comment ah khuan link ka lo dah a, khut atang khuan in lo download ve anga chuan ih product kha cheng sangkhat zali sawmkua pawkawman kha ih lei tur ang khan lo awm dawn a hei product hrim aw zawng zawng kha eng pawh kha chawh cheu se hei tia a set khan cheng sangkhat zali sawmkua pakua khan a awm dawn a khatah khan discount leh chhawng in la duh nih kha chuan kema coupon code frankie ih 100 FRNKY100 kha khami kha check out hunah khan apply ula chuan chengza kha in save ve leh dawn ni. Phut dawn le. Ngawro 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 i ei tur ka la thlang lo. Thlang lo ti khan ka hawn hmai. Hei hi. Ai eng maw? Ai eng. Koi. Ngawro ke maw ka chhiar pawh dawn. Eng hi. Tunge i first kiss? Oi keiman keiman. Ngawro tam deuh ti reng reng sung che. Ang rawh le. Oi keiman ka lo Oi ai phak a lang. Oi ang rawh. Oi. No aw tui hi kan I lem vek a ngai ang. Ei khuh nghal ringawt ei pui la ei lo. Ngawro ai ka hnar za. Dah then tal rawh. Ang mai rawh. Ka tiang te duh bik dawn Ang vat mai rawh. Kei kei man kei man ka lo ei zawk ka duh lo. Ang rawh. Ngai lo kei man ka lo ei zawk ang khawi dah rawh. Ei dawn lo tlem te bawk i dah dawn lo. Ka dah vek dawn. Tian ti rawh. Ngai lo. Khawi ti mai rawh. Khawi khawi kei man ka lo ei tal ang a nih chuan. Chak awi loh lem vek rawh. Enge ka ei dawn. Meat masala. Ka ti tam viau ang. Ka chhang dawn sia. Chhang dawn lo. Lo ka en phawt ang. Igi kho kho. Tuma puina te tin ro puina tin ro. Ka thei ka thei e chiang mai mai te chu har lo e. Kha tah hian. Oi. Har lo e chutiang mai mai. I thei nge maw? I tih lai kha chuan ka thei thin a. I thei loh chuan i ei ang. Ka hmelah hian sticker dah rawh aw. I thei loh chuan i ei dawn. Ka hmel hi lo screenshot reng che. A tawk viau a ni. Ka hmu hman reng reng lo. Ni maw? Van awl ve. Kan pawt ve nge. Hei chu theih tawh lo. Thlang rawh. Ai, mahse i eng lo hunah chuan a la theih tho. Tel. Har lo eh. Aw, e. Tunge i first love? Tut ti la. Mahse chutiang chutiang vak a first love sawi tur vak pawh ka nei lo. Fifi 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 le sawi rawh le. Tuk aw tunge le. Tut. Tut ani mai tut kha. Um. Pawh Har lo e. Bah khawr hi duh zawk em. Purun hei ka ei dawn nih chu. Hei helai hi i ei vek ang helai hi. Hei kan paih sang e. In enge? I ex te ah then hmasa then hmasa tu che. Tuman min then hmasa lo. Ka awih lo e. A ni ve chiang e. Awih lo e. Ka chhang the. Keimah lo. A ni lo. A ni bawk. A ni lo. A ni bawk. Khami hma khanin a nih reng kha. Ah. Mahse a hnung berah chuan keimah A chu pawh ni se a ni tho lawm tiraw? A ni. A theih tho a theih tho. A thlen hrim hrim kha chuan. Aw a thlen hrim hrim kha chuan a theih vek tho. Nga min la then hmasa lo hrim hrim a. Lo a. Keimah vek in sin a. Ha. Maw? Keimah lo. Aw awm lo. A ni. Ka awih thlawt lo. Keimah vek in. Ka awih lo. Ul e. Chunah chuan. Tel hi ti leh tho mai rawh. Purun sen aw. Ka luak ka chhuak sa bawk sia. A ka ti ka ril cham sa bawk sia. Ka thlan hi fuh lo thei riau. I ke chungpui show rawh chiang tawk in a ti. Kan show nge. Hello e. Mahse tuna kan nail polish hnawih hi hrem. A in ang lutuk a engtin nge ka hrawng a. Saw la saw saw ta saw va kal la i ke zung pui kha chiang tawk in ti Ka duh em. Chiang tawk in a in tih kha. Ka pawh ni se he ti chuan chian a tih theih reng chu. Saw ta sawn va kal la. He ka tiang ke zung pui pawh ni lo. He ti hian. Ka em ang ka duh la. Ka ke zung pui hi ka zah pui ve ber a. Ka lo kheh sak ang che. Ngai lo khawi. A zabai hian ka duh ringawt thei ne. A zabai in ei dawn hlei ne. Min ei tir tum i seh dawn nia. A seh seh ka duh lo chem te tal ti awm lo mi. Awm lo nih hi ngaw rawh ti dan ka hria. Ka van lem peih lo e. Lo phur siap. Ka zal sam hi min judge hma in ka cut sual tih ka lo sawi ve mai. Tui in tam a tha. Cut suh ka ti ka tia cut lui tlat a. Min lo judge suh. I kheh muang si. Ui! I khawi hrep nu a. E ka tat leh ringawt. Ei rawh ka khawngaih che anga tlem te ka ei tir ang che. Hey! Ei rawh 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 Hei a kuang a nih hi kuang te i duh bik ami. Enge ka ei dawn. Enge ka ei dawn. Lem tur kha tiang tal kha chu. Theih loh. Enge ka ei dawn. Ui. Nge ka ei dawn. Thingpui e hmarcha ro he pakhat tawp hian a ni em tih. A har lo e. bula mi kha a mizia duh loh enge i bula mi kha mizia a mizia i duh loh pathum sawi rawh. Pathum ai tam ka hria. Sawi dung em aw enge ni enge ni mahse ka tia inzawh thut chuan ka van hre lo. Ngawrawk ka ngaihtuah dawn. I rawh le. 10 9 8 7 6 5 Ha pum khan lem rawh seh vek rawh. A thak chi kha nim le. A thak a ni hi. Ui, ma ruak lutuk. Hei aw. Enge? Buldak. Hei ni mai. Ui. I thuruk ila sawi chhuah ngai miah loh. Nui i hmelchhia ka ti a. I chutiang thuruk a ni lo. I dawn nge? La sawi chhuah ngai miah lo maw? Nangmah chuan in i hre deuh vek tho anga. Hei kan inhrilh vek tho ta nih chu. Sawi rawh le. Viewers te hian hrilh teh le. Mai zia ka zir ta. Ani mari ni ka hmuang. A ho e au te pawh nang zir tu tho. Enge ka ei dawn. Ai eng. Chhang dawn a ni. Chhan theih loh ka la nei e ka nei tawh. Khawi enge? Chhe hle chung si a tha. A inngaih tlat na chhan kha. Chhe hle ka inngaih na chhan maw? Ai. E i inngaih na chhan kha a ni. Tha a i hey! Sorry. Chhe hle chung si a tha a i inngaih tlat na chhan kha. Har lo e. Har lo eng a che ka pawh hi awl thei em em a. Aw. Aw mahni te chu tha intih chang te chhia intih chang te kan nei a. Tha ka inti reng bik lo aw tunah pawh hian chhia ka inti ve lutuk. Hei video ah ngat phei chuan chhia ka inti ve thei lutuk. Ne. Ne ema enge ka idan sawi phawt rawh. Tel. Har lo e. Ti ve ziah. Har lo e tel te. I thiante ngaihzawng te i nihpui tawh em? Kha chu chhia kan chhiar kher dawn em? Tet laiin. Aw tet laiin hei naupan at lai ang kha. Aw a nih chu. Aw tunah chuan duh deuh lo mai a. Chhing lutuk. Ti hrep. Enge ka ei dawn. Umm purun var kha in ti maw ka tia. Hei purun var nih hi. Aw lo i purun hnah tho. Zo purun a nih hi. Hei hi aw. Khawi i pianpui unau te ah tunge hmelchhia hi tih ve uva la nge lo si. Hrilo hei in hmuh chhan te chuan ka em mai ang. Khawi ke man ka ti ang nichinah pawh e tam tawk min tih sak a tam tawk a ni. In hmuh chhan te chuan Ani num a ben fresh ming che aw. Ngoro kha kha ti fai phut te. Ngoro a theih loh i thlak Kha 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 puan mi kha. Puan mi kha. Ani min ben press ani mi. Ngoro kha sa ka mala khan i ti far zawih zawih. Ui hei insil ngei ngei ka ngai ang. U ka ti. Ui. A ti lo. Ui ngaw rawh lawk kat lawk ang kan insil fai lawk ang. Alu alu ei dawn. Tia a chan ve hi i keih hmawk ang. Chuan i thial anga i thial hma loh chu i peih thei lo. I nu leh pa hriat lo a i chhuah nu ve leh a chhan ka hre Hre chiang mai sia. Sawi dawn em? Aw rawh a har deuh ka lo ti lo ni. Keimah hian ka sawi sak mai dawn mi aw. Kai. Lem mai rawh hrisel tho. Theih ngul lo. Nè. Ờ. Ừ. Nghe ka ei dawn. Thingpui fe. Tinge thingpui fe te ei thei nia. A va sei ve. I bula mi kha i rel tawh na hnuhnung ber i rel dan ka rel awm pawh ka hre lo e a. Ka rel che em? Ka rel lo, ka rel ngai lo. Ka rel thin e. A mahse ka rel ka hre lo. Ka rel na hnuhnung ber ka hre tawh lo. Ai, ka chutianga sawi tur ka hre lo. Ka rel awm pawh a awl thei e. I tel bawk ang. Ka dang. Meat masala. Ril te chak neu rim hi mahse tak chu tui chuang miah lo. Chu ril pawh ti chak lo ka luak a ti chhuak. Tuna i bialpa hming leh khawi veng nge? Dinmawi a rah si veng. Hello i. Nge ka ei dawn? Tel. Tel vawi thum i ti tawh aw. E, bahkhawr. Tunge. I ex zingah i la duh ber. Sawi kher lo ang. Khawi lawk ai ei chin tur ka peng che. Ka hre reng. Tui em? Tui lo chu ni tha lo a ka lem peih la. Tui kha. Ui a rim kha. Ui a tui lo khawp mai chu na mi. Ui mahse rim chu. Thingpui fe aw. A tawp lo kha tui lo zawk. Patenge. I bula mi kha ex te zingah chu ngei i ngei ber. Enge awmzia aw? I ex te zinga ka ngei ber. E. Umm. Ka sawi dawn em? Sawi la hauh e. Ka hre na enge i sawi duh e sawi suh hei. Khawnge enge ei tur ka tih kha. Thingpui fe. E thingpui fe kha ei rawh. Enge ka sawi duh lo. Ka sawi rei duh chuan. Ngei tur vak pawh i nei lo a. Saka. Mahse kha chu u hming a tut tih te mai rawh ei duh chuan. Nge ka ei dawn? Alu kha ei ve rawh. Ei purun sen hian ei ve reng reng teh. I nu leh pa te hnena i dawt sawi tawh a la pawi ber. Enge le? A pawi ber tur awm ang han nge ta te. Pawi deuh tur. Enge le? E ni lo kha chu dawt chu ni lo. Dawt dawt ka sawi em? Ka hre lo pawi deuh tur awm ang ka sawi awm pawh ka hre lo. Ka sawi miau hlei ni. Aw mahse hre chuang hlei ni. Chu pawh nise ka sawi ai ka hre reng ka sawi lo. Pawi tur awm ang engmah chutiang sawi ka nei lo. A ni ka nei lo. Dawt chu ka sawi thin mahse pawi deuh tur awm ang ka sawi ngai lo. Ni mai. Nge ka ei dawn. Van tling a te pathum chauh maw? Aw kan ti tawh. Ei pawt hmasa tiraw? Keimahni a dik chiah. Hei hmarcha hi aw. Ui ka luak ka chhuak vek. Kei fe. Enge hei hi e i crush te zinga i stop hnuhnung ber. Ehe crush ka nei lo nei rei tawh lutuk a i hre. Mahse sawi thaw rawh. I sawi dawn lo mi? Ai eng engti nge crush ka neih hnuhnung ber. 2 years ago ti than ma ma lai hun leh nia hian tunge mahse a khami hma kha ngai lo kami khami hma te chuan lockdown lai nia. Bakah IG te kha kan khawih vak ngai lo, tumah ka suk vak ngai hleihnem IG tangin. Pum mai ang. Tuna mi hi. Last one, enge ka ei dawn? Tuna mi hi in hre thiam lo maithei a, tuna ka boyfriend BF. Enge ka la tih loh? I ti vek tawh. Enge ka la ei loh? Alu. E hei ei rawh. Chi ringawt. Pakhat chiah awm ta last. Ngolo kan Hai lo eh. Kan thlang uluk teh ang. Dah mai mai rawh i phakar lutuk en chu. Khai thil ah te dah. Rawlin ai na ul. Chhan a har lo. I hmel pa nge i ui te. Oi! Ei do nem nakin ah te a en ve ngei awm chiah. Mah pawn a hre tho ang hei chu. A hre dawn tho lo ma. A ho e. Mika. Last one. Mika chu ka ui teh aw ka bialpa ni lo. I bialpa ah khan a englai nge i duh ber? Ul thei e. Ka duh ber. A mi zia a chan chu a funny a a bula awm a nuam tih la. Kut beng rawh. Zo ta! We survive. Hei hi ka ei lo. Hei hi ka ei. Khawp mai. Ka luak a ti chhuak hle a ni. Hei hi ka huphurh ber a tel hi hre em mahse. Enge huphurh awm vak a mi tel te. Tel ui tenawm. A tenawm chuang lo mahse ui ka peih lo. Hei hi a tui lo ber ni kha ka ei ah chuan. Umm. Khati zawng kha ni se. Vawiin atan chuan. Ni se. Lo ni phawt se. Bye bye u. Bye bye. Ngaw rawh ngaw rawh Fifi. Eh ngaw rawh. Bye. Subscribe. Subscribe. Like. Like and subscribe. Oh, subscribe ani chu. Oh, bye bye vek u. Eh, chuanin a sang bik miah lo nia thu sang a. Bye u.